Thlirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Kan thawmhnaw leh kan hmel ten a cheimawi zawh tawh loh nun neih hi thil hlauhawm tak a ni. Chutiang mi chu i lo ni palh hlauh a nih pawhin beidawn nan erawh hmang ngai suh. Kan thawmhnaw leh hmelin a cheimawi zawh tawh loh khawpa khawlo nungchang nei mah ila, amah kan pan chuan engtik lai pawhin Lalpa that zia hi hmuh theihin a awm reng asin. Isaia ziakah chuan heti hian kan hmu a, Lalpa chuan, Hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u, in sualte chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang, sen duk angin sen tawh mah sela, beram hmul angin a awm ang, a tih hi. Eng anga sual nun pawh lo nei mah ila, Pathian kan pan chuan Lalpan min tidam leh dawn a ni tih hi i hre thar leh thin ang u. Sum lem chungah mah i rinawm thei lo a nih chuan sum tak tak chatuan nunna kawltir tlak i ni chiah dawn em ni le? He zawhna hi kan inzawh nawn fo a va pawimawh em? Luka ziakah chuan heti hian kan hmu a, Sum lem chungah mah in rinawm loh chuan tu in nge sum tak chu kawltir ang che u tih kan hmuh kha. Tumah ka nunah lo lut turin ka dil lo. Mi dik tak chu an lo kal a, mi dik lo chu an kal bo leh mai thin. Hring nunah hian kan vela awmte hian nun tak tak min zirtir thin. Mi min chawimawitute, min tanpuitute, natna min thlentute ngei pawh hi kan tan mi tangkai tak an lo ni thin. An hun awl chauh min pe thintu chu an kal bo leh mai thin. Chung lakah chuan inveng la, i tana hun insiam thintu chu ngaihsak zawk rawh. Thlun luih inlaichinna aiin i thinlung zalenna tur ngaihlu zawk thin ang che. Thufingte ziakah chuan heti hian kan hmu a, Mang an laia mi rinawm lo rin chu habal leh ke ruh pelh ang a ni a tih hi uluk takin kan ngaihtuah chiang thin dawn nia. Hmangaihna dawng lo ni a inhria te hi khawvela mi khawngaihthlak ber te an ni. Ka thian duh tak, nang erawh chu he khawvela mite hian hawisan vek che mah sela hmangaihtu i nei asin. Lei leh van siamtu Pathian ngei chuan ka hmangaih che, ka mitah i mawi ber a, ka tan hian i hlu asin. Ka kalsan ngai tawp lovang che tih ziak Bible-ah kan hmuh kha. Chuvangin, mal leh khawhar taka i lo inhria a, hmangaihtu nei lo nia i lo inhriat chuan heng thute hi i ngaihtuah nawn fo thin dawn nia. Mihring mahin kan thutiam hlen hram kan tum a nia. Pathian meuhin a tiam che chu a hlen ngei ang tih ringhlel suh. A mihring siam hmaah hian a hming ropui tak hi Mualphoin a awm a phal ngai dawn si lo. Lal Isua aia khawvel thil thlang thintu nun awm nei an awm ngai lo. Mi rilru na ngawih ngawih a siam thintu hlim thei tak an awm ngai lo. Mi chunga duh chhe tak, mi zik tluak an awm ngai lo tih te hi kan hriat a pawimawh a. Ka thian duh tak nang erawh chu fimkhur hle la, thil tha duh avanga midang natna thlen hi Isua min zirtir dan a ni lo tih hria ila, khawvelah hian rorel sak theitu i ni mai thei. Mahse, nangmah ngei pawh hi rorel sakin i la awm ve dawn tih hre reng thin ang che. Jakob-a ziakah chuan heti hian kan hmu a, Mi chunga khawngaihna nei lo chu khawngaihna tel lovin rorel sakin a awm ang tih ziak kan hmuh kha. Rorelna ni a, khawngaihna dawn kan duh chuan he khawvela kan nun hman danah kan fimkhur a pawimawh a, mite chunga kan khawngaihna lantir danah te, mite chunga kan rilru put danah te hian kan fimkhur a va ngai tehlul em. Mifing chuan an bul vela mite tihhlim dan an ngaihtuah thin. Tap zo chiah tinui leh theitu nih hi khawvela mi hlu tak an ni fo thin. Kan tana mi pawimawh te message type dik lo chhiar dik sak hram kan tum thin ang hian mi nuna a dik lo lai deuh lo awm pawh hi chhiar dik hram tum thin ila a dawngsawngtu tan a va hlu dawn em. Mi rilru tinatu ni lovin hrehawmna khawvel tinuamtu pakhat lo ni ta che. Mathaia ziakah chuan, Remna siamtute chu an eng a thawl e. Pathian fa a vuahin an la awm dawn si a tih ziak kan hmuh kha. He khawvelah hian buaina ni lova remna siamtu nih hi kan tum theuh a pawimawh a. Pathian thu pawhin remna siamtute chu Pathian fa a vuahin an la awm dawn si a tih ziak min kawhhmuh kha. Ngaihdam dilna lo thleng tawh ngai lo tur chu nghak kual duh suh. Ngaihsak lutukna hian sabengtung pawh sakei bak nei emaw a nih a intihtir mai thin a nia. Phuba lak emaw an lakah i dik zawk a ni tih lantir kher pawh a ngai lo. An thusawi chhan let zel i tum chuan i hun leh tha i seng thlawn mai mai a ni. Chhan letna tha ber chu ngawihpui hi a ni. An luhlulna chuan nangmah ni lovin anmahni a la ti boral dawn si a. Thufingte ziakah chuan heti hian kan hmu a, Mi felte rilru thatna chuan anmahni a hruai ang a, mi vervekte luhlulna erawh chuan anmahni a ti boral ang tih ziak kan hmuh kha. Awle, kan thu ngaihthlakte Lalpan inzavai tan malsawmsak theuh cheu sela, in lo hlawkpui ngei theih nan duhsakna ka hlan cheu a, midangten an lo ngaihthlak ve theihna turin khawngaih taka min lo share sak ve thin turin kan sawm leh nghal duh cheu a ni.